Chibai vek ule, vawiin hi July ni riat 2026 ni lai. Tunah hian Thingva lui ah khan kan kal leh dawn a, Thingva lui kha a lian em em tawh mai ni. Nizan ruah sur velah khan a buru khawp mai a, in lam atang kan en a. Hei tunah hian Thingva tui char zau leilet panna lamah khan ka kal mek a, hei tuna kan hmuh hi Pu Saia tui lak kawr kha a ni a, a tam khawp mai hiu hiu mai hei saber ka khuang kaih te pawh thleng leh mai ang tih khan hlauhawm a ni ti khi lampang te hi rawn vuan chhuk thlak na a ni hei eee khai hei a tam khawp mai lai vel te phei chu so vut vut mai ni chuan he lampangah hian kan kal thla zel ang a in lo en zel ang a vawiin kan video chu hmuhnawm dawn a ni tui lian rap thlak lutuk mai thingva tui lian kha kan han la kual leh dawn a ni hei in hmunga kalkawnga hi kal tha hiu hiu mai a kan inzui a ni an hmanhmawh khawp mai umm hei helai phei chu kalkawng kalkawnga tui luan a that loh zia chu hei. Ling road kawng kha a lo ti chhe leh duai mai ni Thingva Pachau leilet panna kawng kha a van fel lo em ve aw ui awm thin hle mai a, hei he lam chhak lama hi landslip lo tla kha bawk a, motor chu kal tlang thei tawh lo phawt ti hi chuan eee fel lo khawp mai helai te hi retaining wall te rem a nih loh chuan a ngaihnawm lo hei. Pawi hle mai kalkawng a tui luang hi a fel lo a ni hei kalkawng chu te reuh hle a ni tawh mai a two wheeler chu kal thei mahse pickup te gypsy kan u te motor ho kha chu kal thei tawh lo a ni e umm kan lo thlir zel dawn nia pui dawn khawp mai hei kan chhuk thla zel ang. Umm tunah hian hei kan chhuk thla zel a he lampangah hian thingva lampang kha kan pan thla zel a hei helai tui khawh thla hi a mawi khawp mai eh sang veuh veuh khawp mai a van tawng khawh thla te pawh kha ang khawp mai thingva phei chu van tam dawn em helai lui te hei hi Pu Saia tui lak thlang kawr kha a ni a helai pawh hi a tawlh vak mai ang tih te pawh a hlauhawm a ni hei marawh chu engtia tih chi nge niang aw kalkawng a luang lo hian hei he lam hi chu thingva lei let tui char zau nei tu ten an ngaihtuah vat a ngai a ni hetia kalkawnga luan chuan kalkawng hi a ti chhe teuh mai dawn a khilai kan hmuh ang khan kha pickup pawh leng tawh lo a ni fel lo khawp mai. Eee khai hei thingva sangha te pawh an rawn lut chho mai thei a ni a kawng an bo a hei thingva ling road kawngah an luang thla ve tawp mai a ni tihian khawiah nge an insuhkhawm dawn a an inchhun thlak dawn kha kan hre lo a an hmanhmawh mai si a hei tiang lai phei hi chu thei ai pawn an kal chak zawk a ni. A pui khawp mai vawiin kan han kal leh zet chu thawm lah chu na phian mai a eh hei hei lai te pawh hian kawng thlang a liam phak ve tawh mai awm hi an la duh bik der lo a hei la bei sauh sauh mai nen hmanhmawh ti hianin tlawng an headquarter tlawng lui kha Thentlai lutuk khan hlau ve a ni. Thingva an han report phawt dawn a ni. Eng kawmpui nge an hman ve dawn a, hei an hmanhmawh em em ringawt mai ni. Kawmpui lian hmang ve dawn niang tlawng lui lamah an la luang thla duai duai mai le. Umm. Pu Daia pawh kha riak a, amah te pawh kha interview tawi han neih tir leh te pawh kha kan tum dawn a ni. Ani hi thu leh hla chuan uar thiam tak mai nia. An va han hmanhmawh ve. Ka la hreawm buru lutuk tih lai te hi a luang kual sawk rawk lutuk a. Umm khu lai khu thing va chu ni tawh a kan en thuak ang kan then thlak mai eee nu tha vet vet awm hle mai a hei ka u te lei let pawh hi va chim leh mai ang tih kha va hlawm ve aw. A hmun kan la thleng thla lo a hei kan awmna hi hla khawp mai hetah umm chhuk thla zel ang. Umm le hei thingva tui a lian hiau hiau khawp mai a so in a so phul bulh bulh mai a ni. He lampang chhak lam hi kan en chho nga hei eh tlawngah ti hian an haw thla dawn a nia a pui hiau hiau khawp mai tlawnga mi sangha nghahrah te phai chhawni nu ngharul te kha an rawn tawlh lut chho leh dawn a ni hei puma siaman min hruai phei a tui char lui a tam lutuk a keimah chuan ka kai ngam lo va. Umm hei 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 an hmanhmawh nasa mai le. Umm thlang lampangah kan chhuk zel dawn a ni. Hei henglai te tlang tlang pawng a insiam a ni deuh ber mai hei a pawng tha tep tep mai a ni. Luipui ang a ni lova thingva tui lian hi chu a khauh hian a khauh tlat mai a ni thiam na zawng tan pawha han hleuh kai theih mai chi a ni thin lo va chuvang chuan zuam ang ngawt hi a ni thin lo a ni hei heng lai so dan te hi tunlai tha lai sam kir ang mai a nia a hmel hian a viar kir chuat mai a ni hei a pui khawp mai heng lai phei te hi kan pil vek dawn a ni a lui kuang hi zau viau na pui hi a khauh em em mai a. A hnuai hian lung khawk rawh lian tak tak awm avangin dai mai ngam hi har em em mai a ni. Le, kan rawn dai phei chhin dawn a ni. Lai a khauh lai takah hian kai phei kan rawn tum dawn a, chu chu next ah video ah a lo thlir dawn a ni aw.